Damdawiin thing tur hi rei lo ta chungin zai zo nga lo ni avai hen pis somriat tur ania Serchhip Damdawiin hi bulan tran trep to na hian kan thing zai te min dor an tuma kanin bia a hung te po anan ti ma sanga chan chu then khaten zana zuwa in nan te damdawi ti nan te thiang te khan man mai hi kan ching thina mi zo chu chuwang chonin an hung chuak vek nga motor po du do vein tran thei ani don lo ni thiang chon an ti vek zo to hnuwa hi asaka kha an tran chia don ni chumi huna chuan na tam tak vai hoi na ron thok dona na tho tur po tam don ani an sakhun chung po hi an du rei via wang poisa om reng po ni se tiang vel chu ania hau tak don hle mai ke ni pon thei anga thing tha supply kan tum don ni Damdawiin an man tur tuna hian kan deliver don he kan load zo che phel si na ngai wang hian wei thang ve rewa mun ru ka phelte mun li phelte ni khama ho chumi zo chuan cái mi hiện phết lại đây này cái mi hay khi nào mong trang in lâu là tháng à đủ là nuôi nên nuôi ngang mình mong ai lâu hay hi Serchhip Damdawiin sang nó tụ Hmun chu nia cái hiện in thing sei cái supply don này khơi lại về là ngay còn ăn lót à khơi à mo nung à hiện mo em tông mình mò ở lại kan là chiang đâu nghe Serchhip hospital Thar tour tại hiện ở tiếng lúa rồi nè họ là lắm tổ khóc mấy Hmun po hi azau tha ang reng phian me tlai noi hi shadow ten an suit chuan garage tur lampang ani hmela i noi zol kho an sak dan tur hi tlai sani ma ka vati lang bokanga tuna hi chuan in tlai hian engma tlan lu thei turin gate an siam phui vek ri dona anh ang lo hlom lu tuk ei mo ama ne hangan be tho mo a thing et thalom lu tuk then lum thing vek ani mo anget lo top boka Ibo hey tun ma thing ke heng lai kan lo siat la then khat ai mai na thajok a than chu Serchhip a thing lo ngai ve lo te tama I khatiang vel ani wang khan mo a thing a thalom lu tuk thing chai chu en po hian a siat ve a ming kan siat lo po hi mo tuna hian Serchhip hospital Thar tour blueprint cái hiện oma kan tilang do na ni Serchhip hospital Thar tour hi omdan tur velania hinjar nam chuan ti han sa chok nge tu ngai la lai ko omna hetiat an lai rem kati don mi tinge terrace ang do rungot themi komna chin rungot po hi mimal in sadonina azau thokatani vena chuan hi noi hen ten an lai le boka hemi leivung pe rungot po hi hau tak motor truck lian engemaw zat meina a pe ania a pe hun chung po hi adu rei ve phiana
Khutam khuram thun rod ram thun veng lampang ani lampang khu chuan hetlai kong chho hi la chho zal chuan veng chung lam pan na te field veng pan na te nia kina video hmunam tak tak hmuna kalrem chang lo chino ma hian hmuna tanga in lo hmu turin karon tilang fo do na in lo enzel don ne hi get turan ti hun ru ka phermi ka ne char